Chibai vek ule Muvan Lai TV a kalolom le vek a cheu web series mu nom zet mai Breathe into the Shadows ti kan han recap tan don ania season 1 hian bulhan tan chin photila feedback a thadda na zirin season 2 te po kan lati chun zom zel tura ngaila a series in mudan le ngai dan te comment section lama lo nu chhe theu turin ka han ngen masa chewani ko thler pakhata pathian nu mata rani hne na tong ta in khom na hun man ni in chuta chon gai ti man trai chu anu na hruai ve a exam tura in board sai lai ni awangin gai ti chu na zirlai bu te in chopin in khom na bul hnai mun rem chang lai chu na lo zir mial maya chuti lai chu na nu chu na chala sindur van hoi sakin anoi then khat le khabu chunga chu na tla a gai ti in le khabu chu ta ni lo thu le library atanga ho ani thu lo soi chuan anu chu na poilo sindur ani kha mata rani mal somna ngai ro lawen mala atlak na phe kami khain exam huna ron chuak nge yang atia chuti ti ta ka chon gai tri po chuan ani mo kanu mata rani chon kan exam khoison paper lo ti leak out don ti hriaila ka thian te zong zong po ron hruaila thatura lo ti uanga ti chon le khazira in du thobok nen anu hne na chuan mata rani ne na inrem ti thei ram chuan kalova tin phot mai donem ni ang tin ho dil ta anu po chon lorem ti sakin anin lampan chuan ho ta ne zana lo re diu to bok nen ko thler chu review to maya chutia kalai chuan papakhat ake ding lam dik zan lo ni om tak kalbai deuh sui mai ama tok zonga ron kal hi muta chupa chuan hu di trial hain alu khuma khum boka anin to pel nu re lo te gai ti chun hoile ta chupa chu mu zui tura lo om tami alo a hlau chu kal chak ta sot ma se chu ti lai tak chuan asir lama tang chuan mi pakhatin ron bo ta thutin ale khabu pom lai le a phone chu kong lai chuan a thlawa ani chu kar pakhata chuan phur bo ani ta ne Central Institute of Mental Health Care Delhi atangin kumsom ni pakhat mi lek chandini rawati chu kut phur sak chunga kota in lan tura hruai ni in atana ding defendant ukil pakhat chuan hetiang hian a chungchang thu chu soya Noida sector sompalina cheng kumsom ni pakhat mi lek chandini rawati chuan rong takina pa apatele ani te thatania hetiang psycho killer hi chu thiturin an chung thu rel sakpo ni la a om hli ani ma se thudik jok chu enge ni ka han hrilang cheu kumsom panga chung te me hur herna lamrong kaya khoi reng tu apatela ka torna zo zaite engtik lai pu a hawa khak reng tu ani la ka torna zo zaite le cancer na enjoy zoya me hlum mek apa wanga ril ru ha na te chu adu lo chung pasal nei lui tiran tum le tak zel awang chuan avor to pathleng ve ta khameni tangkhan chandini rawati thlok din mun chu ni tin thalo chovin azul zela mani le mani in biaka phun mer rengte thok le khata tra le vak thin te ching chhotanin atopa phei chun mental condition serious tak schizophrenia an ti chu nei pha ta ne ti chun September ni sompali tlaya apa te le ani te chu chemte mangin rong takina thatta ne ma se chunga thil ti te chu chete tak meu po hriat zuya nei le ta chuang mi alovani chuwang chon chandini rawati hian momo chu hremna ni lovin thuak lamen kol sakani zo kani atia chuta prosecutor chu ronding ve thungin chandini rawati thuak din mun dik tak hre turin professional psychiatrist ron ania chuta thil mu chu he court za om taka hian rontar langse ka duani ti in court phalna in Dr. Avinas chu witness box a chuan ko wani ta ti chuan Dr. Avinas ilo zir chianna tangin chandini rawati hi thuak lam that lo na serious tak schizophrenia ne ni rengem ti in an zota Dr. Avinas chuan session ka nei puitan tir khan a khosa zia midang la katanga in lak shan thlat na kan ti te mood swing kan ti te thinrim thut ril ru ha IMM te trong chu mumal hlei theilo kan ti te le thil dang nei kim veka wangin ril ru lama har sat na serious tak schizophrenia nei ni in ka hmuwa ma se makde mai chu chutia ka han kom chien tak zela chuan asel chunga newspaper pakhat chu ka hmuta kan en chianga sudoku pakhat chu diklo pakhat ma om mi alovin alo chok chuak vek mai ti ka hmuta ne mi pakhat thuak lam hriat na boitan khatiang thil har salu tuk cho chu vek kha thil theilo tluka ne chuta tang chuan ring hlel tanin karin hlelna chu kanin kom chhun zom zel ta ka chuan kanem nget chhota zela ne
schizophrenia na nei dik tak ten hallucination an nei reng in a chiang em thin o an riemo betu nei anga nin riemo ni chuan chu o chu mi pa o nge ni a mei che o ti thlengin an chiang em thin chu mai ba ka an kumza thlengin an thei vek bok ma se Chandini rawat hian a chungte that tura tur tu o a hriat thin chu mi pa o nge ni a mei che o ti a sang thei thlat lovane ti chuan te sang possession ka nei pui chung khan ka ti pui tewa ka khai khom na ni ta chu Chandini rawat hi schizophrenia na nei ni to lo ti hi ani ti a ti chuan prosecutor chuan soi chun zomin Chandini rawat thil tum chu hei hi ani bialpa Pasaltha na nei ngeya du chu chungte nan du pui si lova ti chuan a bialpa baka a chungte poisa nei theinan chuan ruam han na siamin chu ruam han na chu at dera mental asylum a kumeng moti chung oma chumi nuwa a bialpa vineya ne na limtaka khosak du na ni atia court session te zowin avina sa chu ho a anu puya bhai chun ei turte lo siam mekin ani hi se falo ni boknen ei tur siam lam chu hne so kher mai fanu siai kumruk mi lek nei bokin ani chu khuma le khabu te eni na lo mu meka apana vakai thodon ti hriat vele chuan rangmang khenga puan lo in khuina lo mu hil dera avina sana fanu lo mu hil dera mu chuan e khaya bha local wat te tin anu pui chu kova hei khuma hi mei chenau pang mel hriat lo om thlat mai tunge ni reng khonge kan ei zo vek te ang tin apon sin te chuan hli saka anu pa chuan an fiam nu era khuma tang chuan an in kai thowa avina sa chuan ka princess hian cho han ei teu te se ti in choi tur chuan a thut tira siai chuan princess min ti su apa a chan chu princess chuan chaklo theye mai chan chu an ngai ji alo tia doctor avina sa po chuan chan ngai na hrevak lo nia adik ve reng mai ti in newspaper chu bana mei chetlei rol gai ti man trai bo chungchang thu ziak chu chiara ti chuan cho te ei khamin abhai chu hotel lama kala avina sa chuan siai chu a thian nu sarai birthday lom na tel turina kalpui thunga birthday lom na mun tur farm house chu thlengin sarai nu le pa te chuan an lo chhona siai chu sarai nen chuan in kom zuin avina sa po chu birthday lom na program zo hun ngak turin abul hnai cafe pakhata chuan a vachola a laptop te phorin na tho theyang ang te thok ta ni birthday lom no pangrual chuan hlimtlang hlea an khek tur hloma akha to kin avina sa po chuan afanu chu hruaya hun to ngem ti in asara chu mel zau reng boka chutia no pang ho hlim takan in fiam na hmuna chuan papakhat atir lama gai ti rubo tu ni om tak kha jokar lema in siamin kalbai deuh sui chung chuan balloon kengin no pang ho zinga chuan avatel ve ta ne tlaidar li ri to in sarai birthday pula WhatsApp group an siama chuan program zo to thu sarai nu chuan ron post ta ti chuan doctor avina sapo chu CI lam tur chuan avakal ta ngala ni amun va thlengin CI thlek kol pa chuan boite local ro le kan ho hun to nia ti in an awa CI chu ron lang talok lova avina sa chumang ang tan ta devin sarai nu le pa te chu va zot ta ani po chuan a omnan lo soi thei bik chuang lo swimming pool lama te lo omani lo mo ti in an han jong kual le an mu ta chuang lova khuwa thim to in police lam hriat tir ngal an nia police lam po chu ui fing ten ron thok chuak ta rupin dop kol thei the han dop kol ngal boka chuti lai chuna bhai po chu ron thleng ve ngalin enge thilom zia khoya ngei lo ombo san ti in atha phang chuna vina sa chu ron an khum ngal bora police lam chun CCTV footage chun han ena CI bo hun lai om vela chun CCTV camera chu balloon manga hli atlatani ti an threta ni chutiang chun zan te lo rei tak dewa wangin
police lam mi tenen Dr. Avina sa tena chuan an in son pheya chanchin an ngai chang ta ne CI ro bo tu chuan sumaron demand rin na len em awangin Dr. Avina sa po chuan bank manager chu belok nge a zingdar thum ri to in len line a chuan call aron kalta a police lam po chu call chu check thei tura lo record turin an in ring ta ngala ti chuan Avina sa chuan call chuan pick up a abhai lai zon nu lo ni in abhai ril ru halu tuk chu boy vek to he ni bera anaw chu lo khak khrepin phone chu da le ta ni van doi thak takin chu mi zan chon chanchin hriat bel engman nei ta lo atu kalonia media te ma abhai chuan ka fanu kumruk mi chau CI chu nimina tangkhan omna chin kan hre to lovani he ka thusoi hi chu ka fanu rubo tu ka fanu kol tu tan chuan ka ti ni ka fanu kha diabetes nei ni in ni khata injection voi li zel pe ka ngai ni itan chuan ka fanu kha isum siam tum na chau po lo ni mai thei mase ke ni tan chuan engkima kan engkimani khonga in ron chu le ro police anin ro lovanga case kan siam bok hek lovang ti ka tiam che ne khonga itakin ron chu le sham ro tia asir dewa Dr. Avina sa chu dingin anu puin media lamkal tlanga ngen na siam lai chu lo thlir renga nilengin chanchin hriat an nei le talo zana lo nia Dr. Avina sa chuan kidnapping case pangaya chuan darkar somli pariat chungin aru bo tu ten hena tangin phone call ten dong tlang pui thina mase call kan dong tami alovani ti in angai that lo thu chu sub inspector JPN hena chuan a soya atu kaloni leta abhai chuan CI thalak te chu print tirin ko thler lun lai te chuan atar kuala Avina sapo chuan police lammi te hmuin an theina zon a man la ni chutiang chuan huna kal zela CI bo tangin thathuma liamta abhai chuan anin chu asan to ngai lova rilunat na le thin rim nei na khatani ni khat chu Avina sa chuan clinica ka kal don ani abha thathum lai liam to a nangpo na te kaltum sham la ka duani na in ti boy tir chuan iril ru hre om lutuk po tlemina zia deuh dona sinan tia abhai chuan alo uk saklo itlayange kal ro alo ti deuh maka thanga lai liam le ta mase abhai chuan beidong du lovina fanu poster te chu ko thler lun lai te chuan atar thar zela Avina sapo chu crime branch office a chuan lengin an pu te chu ti puya January tha khani ta in ka hria CI te nu fanen tlailama movie en turin kan chuaka movie top meu chuan alo tlai hle to a CI po diabetes dam doi manga chiwalo hun viau to ne chiwtumin kan hanin dapa mase dam doi kan lo ken theingil chu lo ni in kan thlen meu chuan alu ti haina luak bor to a khatianga nu le pa te ngein kan pani avenga kan enkol reng chung po a ti sual pal kan lo nei theini chuan thanga lai liamta chung khana ru bo tu tun thlenga voi khat po miron biak la tum lo tu hian voyang zat fakau nge ti suala nei tong abhai hriata voi khat ma kala soi chu ngai lova ka soi chu ngam bok hek lo tun thlenga kan la mu lo chan hi ka CI chu lo thidai to ni lo mo ti na tap chuak ta hiala CI bo tang chun thakwa lai liam to in ko thlera thala kan tar te po chu le khadang bel hnan an lo ni zo to a ni khata clinica kal chu do kana chuan envelope pakhat hi lo omin Avina sa chuan an honga achunga chuan CI an zon na poster nge mai khalo omin envelope khoi tanga local nge ti in receptionist debi chuan zota ani chuan dak puron da ni thu chu lo soya chumi zan chun dor pakhata hian kolgar ni om tak nula pakhat chuan condom packet khat lein ama dor tu turin aron lamna turkar chu Honda dum DL6462 ani thu aron thonna message chu chiara ti chuan pona chuan chuakin Honda car dum chunga chuan a thuluta alu rol chuan kan tlan chu main ka dan jam te kan soi photange hotel le condom chu ka du angani turania ka soi chin ba kha engma ka ti don lo iche boro view don ani chun pun tur ka nei sabok tina to bera chun muya info oi lo ani tingal bora Dr. Avina sa chun makti takin alo en renga chuta chunu chuan hi Honda dum ani lo em ni an tia Avina sa chun ni e ti na lo bunga ngawa DL6462 ani eman tilea Avina sa chun ai ti na lu lo thinga thilom zia chu Avina sa na muddonin damdo e an tuma alo zo to ti hreta a chumi lei tura kal chu akar chu Honda dum lo ni ve tho wangin chunu chuan alo hayani kati palti in chunu chu chukle tamaya atu kalonia delivery boy pakhathian parcel pakhathi Avina sa tena chuan avada makti takin parcel chu Avina sa chuan an honga achunga chuan lekha pakhat lo omin ifanu chan chuk turin engte thui nge kalin huam ti lo in ziaka
tin tablet pakhat lo wom bokin abhai chu kowa video footage chuan han play ta ruk bowani ni tanga nimin thlenga CI rubo tuin CI enkol dan vel lan na video he lo nia room nom le fel fai tak pakhata CI chu dani in film na tur chitin reng le lemjiak na tur color sang sang chopania tin room a chun gai ti chu lowom ve bokin ani chuan CI chu enkolin ahun taka injection te lo pe thlap zel hi lo nia atoi zongin CI chu hreom taka hren lo ni lem lovin adu zong le atleina tur tok thil si sang sang chop sak hi lo ni video to lama chuan rubo tu chuan oti dang lamin karon lang har dewa kati palani doctor thlathum chung vel kha chu ifano hi kho hara wangin a tapna sa dewa tuna chuna zia to ma se he tianga tlei chun zom zel theinan heni tan puina kam mo don ani ngun takin ngai thlang che ifanu hi mule du ni ngai chuan ka phut chu poisa ni lovin thil dang ani atia computer screen a pritpal singa thalak le address te chu tilangin ani hi that turani ma se thi chan chu thinrim na wanga ni turania chu thinrim na chu ama tang chu ni chok chok ma sa je tanga ti chu ni that chau turani I that live video chu he number a hi ni ron thon bok turani ang tin phone number pakhat chu tilanga tin CI dam doila omzat po chu tilangin heti zat che hi om to azo ma nge ni ti tur chu I hlen turani ang azo ma I hlen lawani chuan mi a ini lova thil khleng tur chu I hriat kha atia chu tiang chuan episode 1 chu top ta ne ngainom kan ti nge ka be se ya achun jom na lo chang le theu turin kan ngen chewane